Zawhna dangah kan kal ang. Star question 22 na zawt turin member zawm tak Pu K Laldawngliana lo sawm ang. Pu Speaker, ka lawm e. Agriculture and Farmer Welfare Department changtu Minister zawm tak chhan atan ka zawhna te chu, pakhatna, sorkarin eng thlai te nge support price pek a tum? Pahnihna, a thlai hming leh support price a pek tum zat kimchang min hrilh thei em? Ka lawm e. Hei kan pawm tak ang khanin a changtu Minister Pu PC Vanlalruata hi kan zingah awm lo a, authorization a pek angin kan House Leader Pu Lalduhawma chhang turin lo sawm ang. Pu Speaker, Kan member zawm tak Pu K Laldawngliana zawhna ena chhanna chu sorkar chuan sawhthing, aieng, hmarcha, hmun phiah leh buhhumah te support price pek a tum. Bina a thlai hming leh support price pek a tum zat chu tiang hi a ni. Sawhthing fresh kg a cheng 50 ei a support price a ni lovin Sorkar minimum rate a ni. Khami minimum rate anga an hralh theih lohna zel a kha sorkar chuan a tum dawn a ni. Chuan ka sawi tur hi minimum rate a ni. Sawhthing fresh kg ah 50, aieng fresh kg ah 20, aieng slice dried kg ah 130, aieng fresh dried kg ah 150, Mizo hmarcha dried kg ah 350, Hmunphiah ro Grade Grade A kezia 100, Hmunphiah ro Grade B kezia 80, Buhhum kezia 30 tih a ni e. Le zawhbelna awm lo nia nge? Tin, a chhangtu a chhangtu Minister a awm chiah lo bawk a, tlangpui thuin zawhbelna hi lak loh a ni thin a. Le.